Vainia movie kanan tur hi. Chinese fantasy drama movie niin a film hing chu The 8 Days of the Week ani. Nula pakhat a hming jang ron langin may sa thau ve tak niin lemzia athiam ma. Arum chunga chuan ei tur sel lo tak tak entir nan chips le thil dang no chu he hlein apian phunga tang chuan ei du ve tak ani ti a hriat theya. Chungte wang chuan nun chu rom ti thei hlein mei chemo le engma lo mei nia in ngai tir thinin anu tak ngel po chuna landana wang chuan lom lo hlein in bukna in bukin ke si somriat le pakhat loi mai ania anu chuna great cut te en sakin landan chuna ti thalovin anu po athinrim hle ti hriat theya. Jeng skula kaldon chuan kongkam dor pakhata chuan chol thinin ei turte lei nakalta a tin jeng chuan an skula chuan veiruk deuh mei classmate hi anei boka. Chumini chuan jeng chu class CR tura campaign nei na chuan thu soin zirlai dangte ho chu a thei to pa pui tur thu le an homework ti na konga po pui zel tur thu te asoya. Ti chuna el pui tur ber pakhat chu thamlo mel takaron kalin a hming chu i ania mani in ring tok tak nin athu soina chuan akum masang chia atlin le ngai tur thu te asoya. Ti chuan school cafeteria chuan jiang chuna zirlai puite chu ama vote turin atia tina classmate pakhat chuna bek chu ron chu sakin midang te ta na bank chenga sema wang chuan hrema ngai thu hrilin a bek chu thingkung sang taka chuna vom tan sak dei maya tu manan pui du tak silo wang chuna ma ngai chu lon tumin classmate dangte hoero chunan lo nui zat hleya din jiang chuna theina zongjong in a bek chu a han hla ma se van doi thlak takin atla thale ta hlau mai chu ti lai mek chuan i chu jiang in a ma aya vote mu tam zo ka wang chuan thin rim hlein achan po minute khat chung po vote khat chia mu wang nin tina thianu jangmin nen chuan ti dan tur ngai tu an tum ta chu ti lai mek chuan jiang po chu exercise class nein a phur lo mel ma achan chu exercise hi a hobby ni lo hrim hrim wang nin ti chuna zo nu chuan classroom a kalin jangmin chuna wallet a bo thu chu alo soi ve mek boka midang in an ruk sak nge ni thu chu soin an zirtir tu po chuan midang te bag en sak tur chuna tia ti chuna classmate bag ta chu en kolin jiang hun chu vathlang ve ta ti chuna wallet chu jiang bag a chuna hmuta hlau mai le jiang ero thung chuna la ka ni lo wang chuan mak ti hlein phatum hle ma se jiang min chuan la ka ni thu chu alo soi ve cham chi boka. Jiang thung chu office a chuan ko lu ni hin a hrem nan siara chu tumpo chu disqualified ani thu chu shrila beidong taka a hona lama chuan bus stand na pitar pakhat nen chuan in chhar ta hlol mai alan dan chuan jiang ni man dan zong zong te chu a hreveka jiang chuna ma chu azui ruem ni tia zotin ma se chu pitar chuan midang teril ruwa chiar thei thu a hrila pitar chuan ha chol tura hrilin a kut chu a hmaya chuan a vaya ti chuan jiang chu a khuma ngei chuan ron har chhuakin school lama kal tur chuan man mo takin in siam tangal sok soka ma se do kana chuan bracelet pakhat chu charin anun gi fatana pe a ngain bracelet chu abun ve tamaya tina bracelet chu han met zawin alai chu moi tak mai hinaron eng da uphat phata ti chuan darkar somni pali chung chu ain countdown ta ngut maya jiang chu nu chu mangtha tura zongin ma seina chu na muzo lova tin kholai te po chu alo re thiap maya kongkam dor te a angak tu pa po chu a muzo ho lo mai ti chuan school po vathlang ve ngalin chu ta po chuan tu ma a muzo lo chutia tu ma omlo ta chu nuam ti tanin brush pakhat le ronga mu mang chuan school banga chuan thuziak te aziak ta ngala tin kongkam dora ei tur te chu poisa pek ngai lo wang chuna du za ta aya chuni zet chu jiang tan chuan ni nuam berania jiang chu muthuin a bracelet in thildanga de nu chuan ani dan pa ngai le ni pa ngai a khan ron let lein jiang po nu chuan ron kai tho ngala jiang chuna lamma thu te rilma se man mo tak chuna in siam tangal sok soka a bracelet in thildanga khoi nu khan a hun ngaya alet le ni ti chu a hreta tin kongkam dor afathlen nu chuan a ma a thil ti zongjong ta khan a hnu le zela po khonga nei ani ti chu a hre chuak le ta ti chuan jiang chu hongin anu hne na chuan thil thlendan le amu mangmak tak te chu a hril ta veka ma se nu chuan oi saklem lovin aruma chuan lusanin aruma chuan pitar te kha kok inin lo omrenga chu pitar chuan hne na chuan thil ni na dik tak chu ron hril tlang vekin jiang hne na chuan a bracelet chuan kar khata ni khatop atan hun ola siam sak thei thu hrilin kar khata ni sari chu ani riat na aman thei bik thu chu hrila chu bracelet chuan hun te ti din sakin ama tan liu liwa huna pek thu te a hrila tina thil ti angzel chuan midang te po ngong ve zelin
thila da sonemo a yani pon a hun ngaya po ati anga a omvezel tur thu chu hrila tuna chon jiang po chuan chu bracelet man dan chu a thiam ta a ti chuna star ruk thin gu be chu zui ruin a chena hmuna hria du wang chu nia ti chuna bracelet chu mangin gu be ya ruma chuna lu theita a ti chuna lekha tur chu zia sakin chu gu be chuna mu ve ta tuemo an lu duemo ti na nu chu azota ma se tu man lu lo thu chu a hril box si chuta tang chuan gu be le jiang chu le ka themala tar thon chu chun zom zelin not ban te a chuan an thu zia du te chu an sei thina gu be ruma chuan da khol zelin gu be chuan chutia ruma ron lu zel thei chan chu azot tar ringot maya alien ani le ni lo te zotin jiang chuan alien chu an hmel chia chu wang chuan ani chu angel ani thu te hrila tin jiang chuan a bracelet thil ti theina chu a classmate te chhor thei tura man sak vein office room a official paper a chuan holiday chungchang chu thlak danglamin school sil chu a chhutnana ti chuan chung chu zirtir tu da kuda thlen hnu chuan zirtir tu da thung chuan mak ti hlein ma se official takani awang chuan zirlai ho hne na chuan an puang ta ti chuan kar kha chung holiday an nei thuan puan chuan zirlai ho chu lomin an zuang na sa hleya nikha chu gu be a chuan school dang te nen chuan football match khelin alan dan chuan football hi gu be game nom ti bernin amai ro chu school dang ho jok chu an hne hlei thei lova hun rei lo te chungin gol thum khung derin jiang po chuan thil om dan chu alo en ve kara ti chuna bracelet chu man hun taka ngain achan chu gu be a chak lo mel le hrom te mel mu du lo wang chu nia ti chuna bracelet chu a man hun tur tak chu ngakin an laman pet gold trap lai chuan mangin bol chu ala a ti chuan le lam ho gol bula chuan vadain a hun ngaya let nu chuan gu be chuan gol chu a khung ta ti chuan a hun taka thatak taka gol chu score zelin 11-3 lai mei chuan an chakta a chumi wang chuan gu be po chu alom hle chu ti lai mek chuan i le jangmin te chuan jiang beka apar san da dan vel te kha lo soin an lo ni so hleya chumi wanga ruk ruan ngai pha thu te lo soin ma sen thu soi zong zong chu jiang chuan a sira tang chuan alo ngai tharu renga ti chuan a thung rul nan a classmate te wallet le par zong zong chu lakhomin an beka chuna da thugruk sakta vek maya ti chuan an ni pahnih chu ruk manga chun ngai ve pha ta jiang le gu be te thung e ro chu an love letter in thon thin kha in thon lein gu be po chuan an mecha a pui nge rin thu te kha a hrila a chan chu puina tel lo chuan khatiang zat zat gol po a score rin lo thu te a hril ani chu chuan jiang om chu tinuam ve hlein chu da tang chu na bracelet chu doi na mangun ta class te san nei lai chu na bracelet chu mangin midang chana ta chu a en ton ta vek maya chumi wang chuan pakhatna nin avoi khatna na pakhatna ni veta chu lom hlein midang te po chuan pakhatna ni wanga an lom pui thu te an hril mol mol hloma tin an zirtir tu po chuan fakin atum ru na ta chuan hlotlin na a chantir ani thu te asoya ma se chu chuan i om tinuam lavin a I chik leya chumi bel cha tur chuan gu be le jiang lem jiak du na mu dun phei chuan a thik lutuk chu apok ke lo chau mei chu nia chutia gu be le jiang in ngai tlang taka anom dun lai chu I mitmenga chuan thinrim na le thik na hlirina khata jiang le gu be te po chu library a chuan le tarin thon na hun nei lein jiang chuna ni chu meichena ran ve me ni thu te a hrilta jiang chuna magic te po chu thupreng lova alalan chuatir hun te po om tur thu shilin gu be chuan chu magic chu amang ve them tin zota ma se jiang chuna ma chawa a tho thei thu chu shila gui be chuna ni chu a mu du thu te soin ma se jiang in ring tok na chuan ain mu tir ngam thlot box si lo ti chuna hun pa ngai chu ron herlet lein meche pakha chuan gui be chu zona har tak mai hi aron zota ti chuna hriat mei silo wang chuan jiang hena chuan ron kalin zona chu solve sak tur chuan ron nge na ma se thiam na chuna phak lo chiang kher mei a bracelet chu mangin an bo vek nu chuan zirtir tu do kana a chana dik tak chu awazong huta a chan zo sak nu chuan midang te ron kal velein chulai huna mi zong zong mei chuan an thiam lo te hril tur chuan ron ti ta luai luai meya a zo sak vek nu chuan man mo takin a tlan chuak ta dai meya chumi nu chuan physical class teacher chuan kilometer khatle point nga in tlan sik na tura chuan tel thei tur an omle omlo ron zongin I chuan jiang chu ake anamin zirtir tu chuan ni chu tlan tur chuan tita chumi nu chuan in tlan siak chu tran ngalin jiang chaklo hlau lutuk chuan a power chu mangin pakhatna ni ta chu chuan I ta thian dun chu ti thin rim hlein jiang an huat na chu azwal pha hle jiang min chuan an in tlan siak na video kha lo record vekin jiang tlan dana chuan thil fel hlela omani thu chu I lo hril meka
hi thung chuan anga vak ma chu na ngai sak lem lova ti chuan hi chuan eng chiang vein akuta a bracelet bun mak tak mai chu azuk muta chu ti lai mek chuan jiang po chuan guibe po chu ama mutura ain pe to thu te a hrilta ti chuna hak tura thom hno te chu en kualin a thin hlom em wang chuan dora cornal tak tak te chu a bracelet mang chuna varu chuak ta tin atu ka chuan i chuan jiang bracelet chu aruk sakta dei maya i chuan a bracelet chu man chin han tum ve ma se eng tin ma thok ve thei box si lo ti chuna bag chu vachak sakin a notebook a chuan ama che in bracelet chu a man thei thua ziana an va hmua chute eng ma ti sak ve thei lo awang chuan nombo ma chuan an pai sakta dei maya exam ni chu ron thleng ve lein jiang chuna bracelet nei to si lo wang chuan a kon fi lo hlea enton chu tumin ma se a enton lai chu an man chuak le ta hlau mai chumi wang chuna nu po chu skula kal tur chu nan tia alaka chuna nu chu thinrim hlein tina beka thom na thar om zo zai chu aru ka ni ti an hria chhu nu phei chuna nu chu a thinrim zual hlea ti chuan jiang i thil ti dan le om dan zong zong ta chu a classmate chuan in thril pungin jiang hrom ti lutuk po chu atlan bo ta dei maya khopui mun rang ranga awa kwal nu chuan awa ne siamin a bracelet ka achar le ta hlau mai ti chuan warehouse a chuan kalin chumi zan chu ariak tanghal boka anu thung chu jiang ron hotak silo wang chuan boi hlein mun rang ranga zong kwal ta tin jiang thun chuan guibe nen anin dei don ani ti chu rechuakin avakal ta guibe chu lom reng toin mase mang chuan i chu vakalin thil ti thene nei mei chia kha ama ngai ni thu te a hrilta achan po an thulawin thon to te kha alo mu ve wang khanin an pan hi chuan in ngai zong ta dei maya kum khadral nu chuan pitar pakhat khan jiang chu pak pakhata chuan ron hmuin jiang po chuan a bracelet wanga boina tam taka thlen thu te kha hrila chungte wang chuan anu hne na po alet ngam lo thu te hrilin pitar chuan hne na chuan thil then kha chu a siam tha thei thu le ma se miril ru chu a thlak tir thei si lo ma se chung thil siam tha tur chuan a hlo na ngei chu a ma chana ngai thu te a hrilta ti chuan jiang chu aina chuan va hongin anu na ron hmu chuan lung che taka in ko ngoi ngoi in anu chuna in chhir thu le alaka lo khirlu tuk thina wang chuna ni chu ngaidam tura ngenin chu tiang chu ni to lo tur thu te a hrila jiang po chu school te kala velein abul na ya ponom du lo wang chuan a do kan chu tlar hnung bera chuan lo da saka ti chuan jiang chuan a pian mang ta chu thlak dang lam tum tranin nasa taka tlan thinin ai tur tui hnai tak tak te po chu a pai ta veka jiang chuan gube room chu vatloin banga chuan an thuin thon thin te kha awa hmua lekha pakhata chuan hne na ngai dam dilin i chu amazon kha ani lo thua ziaka ti chuan jiang chuan note lem chu da in chulai hmuna tang chuna chuak ta hunte lo vei nu chuan atum ru na te khan ra tha chuin kesi tam tak pain a mel po tha to hlea tin exam na po chuna ti thaber ber ani chhauta ni kha chu gube chuan jiang chu ma ngai ni ringin aran sada ta kha adani le ni lo chu zota ma se jiang chuan ama ni lo thu hril ma se ahnua ain chir le tak si wang chuan gube dan le khathon thar chu ziakin a mei chizon le nga mek chu ama ngai ni thu te ain puang chuak ta ale kha tur petura aruma vathlen nu chuan room chu alo ruak vek to do kana ale kha thu chia chu muin a chiara chuta chuan gube chuan an ko hluya omle tura kir le tak thu te alo ziaka jiang po chu na cycle chu man hmo taka khal ngalin hunti muan nan a bracelet chu a mangta ti chuan man hmo taka rail station chu vathleng ta ngalin gube chu na rail ro chu alo chuak man trap to man hmo taka vazong kol ngalin gube chu awa hmuta tongan in thiat po theilo wang chuan signal mangin ani chu a mei chabiak thina ni kha a hrila jiang chu na phone number chu chhuata chuan ziakin guibe po chuan bai hatum chuna en ringa a bai hat kim man tia chuan number pakhatina kim lo ti chu azuk muta ma serial chu tlan chakin akal liam ta atopa chuan jiang chuan pitar kha muin mi pano pang thau tak pakhat nen chuan an lo oma ti chuna bracelet kha pitar chu pein ani chu na mo to lo thule aya mo dang petur chuna tia ti chuan jiang po chu hlim le lom takin nun bultran thar tur chuna kal le ta ani Can anybody out there hear me? Hear me?